pon tun nge pipe lai tu te ran pipe lai nan hun sil ve zok nge an lo ti ve so wa vai ho hian a tlang pui nan pui salova ho te ro chu ti kan nuam le ani helai hi saron veng ani a saron veng ha a mo an le da wa ni ti hian ha an len ve la ga mi pui nun hi aran mong lo tak se ta ni ter hi thei na chu duty te po an om reng mong mal to lo na lai a te po ti hian mi hi an chok vak ti lo reng ani do na maya a to kho ga lo chuan chu hian tum vel lo ni mi zo te hi i nuam tak mai sarkar ten hil bik taka an han soi chuan oi mi ko han ten an soi chuan oi mi wai me ten a an soi kwa thuoi mi hi kan mi hia hia la lang viau in ka hia e si lawm tak hi vai ho po hen an hre thawa ma se vai hian an hlaw vak tlat lo hei na thok tur a chhor theina pon la thoka ti khian mi zo e ro chu hian hu tur an om lo reng angania duty den lo thu le theu thina chu mi ti mai lo chu ti hian bazar lam kwal chho ka kan thin le ta hian an chho na ke nia e ni ro chu ram thar lama an kal zelanga ti hian kha talking duty an oma mi an chuak mai lo ti duty te po hian an chiang to
sun kho harang mai hian hian office zong to pore mai ni ain kal thiap thuak mai ni hian khatla kan hen thia nge khatla ko Directorate Office trong ticket anh khẩn chiếc chuộc mấy đi he hiền khỏi làm thế mà cái ni bộ bịt khi cần u nào tiền ở mà phang á cần giúp mấy cần nia cần chuộc ngay lâu rèn rèn á cần chuộc chu na ni anh lâu thêm em ăn thu gần lâu oi đàn te he thì na cần thìn luôn thu ở soi đàn te amu thấy chiang lệ in cần gì à thì chuan hiền họ pain secretariat hi new secretariat khát la hi engtin chia nghe om dan sarkar mun pui